Ka hming chu Kate a ni a, zahmawh nei lovin ka piang a ni. Sawi chu a nuam lo khawp mai, mahse ka han sawi dawn ang e. Ka tet lai chuan eng danglamna vak mah ka hre lo va, midang pawh keimah ang vek turah ka ngai a. Tuman ka danglam bik a ni tih an sawi bawk si lo va. Tum khat chu Biology class ah Reproductive System lam kan zir a, chutah chuan kan taksa awm dan leh kan zahmawh awm dan te chiang takin kan zir a. Chutah kei chuan zawhna ka ngah ru ta em em mai a, mahse ka zawt ngam bawk si lo. Ka nu hnena ka haw hnu chuan ka zawt ta pawp mai a. Chu zawhna ka zawh veleh chuan a hmelah chuan hlauhthawhna leh nuam tih lohna tam tak a nei ni tih chu ka hmu thei ta. Hun rei tak chhung chu he hun hi a lo thlir thin a ni. Tichuan thil awmzia chu sawi ta vek mai a. Chu ni chu ka hmang nuam lo kher mai. Ka thil hriat chuan min thawng a, ka nu pawh chu ka dem hial a ni. Zun leh ek chu ka thiar thei tho a, mahse nau pai tura a siamna hmanrua kha ka nei ve lo a ni. Chuvangin fa pawh ka nei ve ngai dawn lo tih ka hriat chuan ka nun zawng zawng chu a nguai vek a ni. School pawh ka kal duh tawh lawk lo va, inah chuan ka tawm ta reng mai a, ka nu leh pa te erawh chuan min hrethiam em em a, chuvangin engtin mah min nawk lui lem lo va. Min titi puiin ka chunga thil thleng chu pawm thiam turin min zilh mawlh mawlh bawk a. A hnu chuan school pawh chu ka kal ve leh ta, mahse ka hmalam hun zelah enge thleng zel dawn tih chu ka hrethiam tawh lo a ni. Tichuan ka lo tleirawl chho zel a, hmangaih te ka tawng chho ve ta. Kan infawh te hian ka tim tlat mai a, a chhan chu mi pangai nei ang kha ka nei ve si lo ni. Engpawh ni se tu hnenah mah ka rilru ka pe thei tak tak lo va, a chhan chu ka nihna dik tak chuan min hnuk kir leh zel thin a ni. A hnu phei chuan thian pawh ka kawm tlem sawt ta em em mai a, ka nihna dik tak chu an hre mai ang tih hlauhthawnna ka nei reng mai ni. Ka graduate hnu pawh chuan thian han tih tur tak tak ka nei lo va, hei hi midang thiam lo a ni lo va, keimah zawk hi ka inkhar tlat vang a ni. Ka tet lai kha chuan ka hrethiam tak tak lo va, mahse ka lo puitlin tak hnu chuan fa ka nei thei dawn lo tih hriat thiamna chuan min tina leh zual ta a ni. A hma kha chuan ka la naupang a, thil tak tak ka la hrethiam lo va, mahse tunah chuan a nat zia ka hrethiam leh zual ta. Hmalam hun pawh nei ve lo leh thing zik bul ang mai niin ka inhria a, mahse kei chu ka van nei a, ka nu leh pa te hian min support in min fuih phur reng zel a. Rilru doctor hnenah in enkawl tur ten min rawn a, a tawpah chuan an thu zawmin rilru doctor chu ka pan ve ta a ni. Mi pa ngai lo anga ka inngaihna tak chu min delh ret tu ber a ni a, chuta ka hriat chhuah tak chu mite chuan min pawm a, mahse keimah ber hi ka lo inpawm thei lo mai mai zawk lo ni. Ka danglam bik a, chu chu a pawina awm lo a ni tih inpawm tur chuan hun rei tak chhung chu ka mamawh a, ka nihna ang anga min hmangaihtu mipa ka zawn a ngai dawn bawk a. Chu chuan min hmangaih tak tak tu min hriat tir dawn a ni tih te chu ka hrethiam chho ta zel a. Tunah chuan ka rilruhahna te chu ziahawm ve ta. College te kalin nunphung pangai tak chu ka hmang chho ve leh ta zel a, mahse mipa chu pahnih khat bak ka la ngaizawng lo. A chhan chu ka nihna dik tak chu ka hrilh ngam thin lo a ni. Tichuan Bena chu ka tawng ta. Ani chu felin mi hriatthiamna ngah tak mai hi ni a, mi zawng zawngin fel an ti a, kan inkawm ngaih chho ta khawp mai a. Thla tam tak kan inzui hnu chuan thu dik chu hrilh a hun ta niin ka hria. Tichuan Bena chuan min hmangaih thu leh ka nihna ang anga min pawm thu chu a sawi ta. Ka ring thei lo a. Kan zirlai kan zawh zawh hnu chuan inneihpuiah min sawm ta hial a. Chutah chuan ka tana mi dik leh mi tha chu ka tawng ta tih ka chiang ta. Min sawmna chu ka pawm a. Hlim taka inneihin fa tan hnuchham inah kalin kan fa turte chu kan en dun thin ta zawk a ni. A tantir chuan Pathian lakah vuiin ka tana ruahmanna neih chu hrethiam lovin dam pawh ka lo thlahlel thin lo a. Mahse Pathian chuan ka kawppui tur benah lo ruat a. Kei kha lo beidawng mai lang chuan Bena hian kei min tawng lovin Bena tana Pathian ruat keimah chu ka lo inti khawlo mai mai dawn a lo ni. Tunah chuan ka tan hian Pathianin remruatna a nei vek a ni tih chu ka pawm thiam ve ta a ni. Thliartu zawng zawng te'n zavai chungah lawmthu ka sawi e. Biakin leh private house, wiring te, rawng hnawih te leh a chhung chei zawng zawng te an ti thei nghal vek a, tin interior design hi a free in an tihsak nghal bawk a, thingtlang lam pawh an pan chilh thei nghal bawk a ni. R&M Enterprise an ni a, ka thiante an ni a, chiang zawka ka duh tan an hawi phone number ah hian lo be chiang teh u, an fel a nia.